Malsawmna dai fim thlirtu zawng zawng te chibai vek ule. Jonathan Lalchawiliana ka ni a, Seven Day tlang Kohhrana lawi ka ni. Seven Day tlang Pathfinder Club ah Master Guide ti lai mek ka ni. Mihring nunah hian hlimna thlentu hrang hrang a awm a, thenkhat chu car thar kan neih ten kan lawm a, kan hlim em em a, thenkhat ve thung chu in tha tak tak, mawi tak tak kan neih ten kan hlim a, kan lawm a. Tin, thenkhat chu thil thar kan neih te leh hlawh tha tak tak te kan neih hian kan lawm a. Thalai thenkhat te phei chu games ah pakhatna te a nih hian an lawm em em thin a, kan hlimna hian a inang lo a ni tiro. Mahse eng hianin nge van ti lawm a, vanah hlimna thlentu hi eng nge ni tih kan ngaihtuah ngai em? Luka bung sawmpanga ah Beram bo teh khin thu kan hmu a. Nangni zingah tu pawhin Beram za nei ula, an zinga pakhat hlauh ang ula, thlalerah sawmkua leh pakua chu hnutchhiahin a bo chu In hmu leh hma loh zawng tunge zawng lovang che u? Tin, in hmu leh chuan lawm takin in kokia in pu thin. Tin, in inthlen ve leh in thiante leh in vengte in ko khawm a, an hnenah, Mi lawmpui rawh u, ka beram bo ka hmu leh ta e, in ti thin. Ka hrilh a che u, Chutiang bawkin mi fel sawmkua leh pakua sim chuan tur nei lo te chungah ai chuan misual pakhat sim chungah hian vana mi an lawm zawk ang, tiin a ziak a. Gaither Vocal Band hla That's When The Angels Rejoice ah chuan ti hian a lo ziak bawk a. Wright Brothers te khan thlawhna an thlawh tir khan van tirhkoh te lawmin an zai lo va, light bulb in thlelh Light bulb in kawtthler a tih en hmasak ber khan van tirhkoh te chu lawmin an zai hek lo. Mihring thla a an lawn hmasak ber pawh khan hnehna hla deuh an cham lo a. Mahse, misualin Lal Isua chu thil dang zawng aia a thlan chuan chu chuan vanah lawmna a thlen a ni, a lo ti a. Awle, helai hi a thain a ril ka ti khawp mai a, Isua min hmangaihna a phawk chhuak chiang hle a. Vanah kan tel lova a tlei theih loh avangin he leiah a thil siamte ang lekah inphah hniamin a lo kal a. Thi tura a inhlan khan a thihna khan awmzia a nei dawn nge nei dawn lo tih pawh ngaihtuah lovin pakhat tal chhandam a nih theih nan tiin a rawn pe pum hlum tawp mai a ni. A hmangaihna chuan pakhat zawng turin thlalerah sawmkua leh pakua te chu a kalsan a, mi tam tak ngei danah chuan hei hi thil at thlak tak a ni. Mahse, chung sawmkua leh pakua sim chuan tur te nei lo chu kalsanin Beram bo pakhat chu zawng hmu ta se. Chu Beram bo zawn hmu chu atan chuan engtik lai pawha thil pawimawh ber a ni. Pathian min hmangaihna hian plan B a awm ve lo a. Kan sualna hian Isua thinlung hi vawi sarih hmun 70 chuang tina tawh thin mahse, a a hnen lam kan kir leh hun nghakin ban pharin min lo nghak reng a ni. Kan thinlung a neih let leh theihna tur a nih phawt chuan a nuna hial pawh a hlan phal a ni. Hetiang khawpa min hmangaihtu hian hmangaih let hi a phu hliah hliah a. Amah tihlimtu ber pawh kan sual kan sim a, nuna kawng kawng dik kan zawh hi a ni a. Chu pawh chu keimahni thatna tur a la ni leh zel a ni. Chuvangin hetiang khawpa min hmangaihtu hi hmangaih let vein kan sualte simin vana hlimna thlentu nih tum theuh ang u.